Pathian Khawngaihna then som pakhatna tanga som pangana then som pakhatna Khawngaihna hi Pathian awmpuina ani chung chang then som pakhatna chuan kan soi anga abul chan nan kan tarlan to chang pakhat soilan le du kanaya puithiam homal somna numbers bungruk chang somni panga le somni paruk thu a atoplam kha ani a Levitical blessing kan ti thin kha lalpan amel inchunga entir sela khongai zel cheuro se lalpan in lam lo hoi sela thlamwan na pe cheuro se khongai zel cheuro se ti lai kha kan lo mu anga lalpa mel nen khan soikop ania a in zum tlat ani lalpan amel inchunga entir sela khongai zel cheuro se lalpan in lam lo hoi sela thlamwan na pe cheuro se Kongdangin soita ila lalpa min endana hian amit kan tlung ani kan ti theyang amit lung kan ni na khan midang zong zong zinga mibika min siam a min thak dang lam thei ani entir na thatak chu nova chanchin a khan ani a Genesis bungruk chang riata nova ero chuan lalpa mit atlunga ti kan mu ani chu chuan engi ara chwa kan ti chuan nova nun kha ati dang lam veka Adam rual puite zinga khan adang lambik ani achan chu Pathian mit atlunga achunga Pathian mit afua du sakna le Khawngaihna hachang ani malsomna Levitical blessing kan tia khan lolet le ta ila lalpan amel inchunga entir sela Khawngai zel cheuro se lalpan in lam lo hoi sela hemizo a hian avortop athenga thlamwan na pe cheuro se ti kha Shalom. Thamwan na hi Khawngaihna in ashin cho ani ti kan shathia mai ome adik tak chuan Pathian Khawngaihna pia lama hian thamwan na dik tak hi kan nei thei ngai lowang Khawngaihna hi Pathian ni phungchau ani mai lova Pathian in adu sakna ne na kan lam alo hoi hian thilken tel dang aneya kan bulvel borwa kha minti dang lam saktel ani ven him ten kan oma dan anga indoor na mai ani lova in hlan chon na ani Pathian in amitin min en khan ahmangai na aza ngai na le ama a om thil thate min ron hlan ani Pathian Khawngaihna hian kanuna Pathian atanga thil thate min hlana chu mi hmang chuan min uap ani kan bulvel thil thleng po atedang lam vek chin ani entirnan kholum ema air condition omlo kar mi in khal vekta se kendi hian air condition car a lo tabik ila midang zonglum ti ema an thlante atlak bor lain mundai le ha dam taka boruak dang lambi ka kan thunga hi Pathian Khawngaihna in min tho sakdan ani kan bulvel boruak hi min thunun saka min uapa min ompui ani Khawngaihna le muanna ti le Khawngaihna le remna ti hi Thuthlung tharbu te a chibai in buk na kan mu thin te an nei kan ti to kha entir na pahni lo soita ila rombung kha chang sari a Pathian kan pa le lal iswa Krista ne na ta Khawngaihna le remna in ne na omro se enge mo kan ne na local kan ne na omtur asoya chu pa Pathian nen atangin iswa Krista fapa kaltlangin ani a pa mitlunna du sakna chuan remna thlamwanna apumin anen atanga thil tha zong kha ani rom lekha thon top lama khan kan en chuan rombung ruk chang somnia polan aron soikop le a rin na in hruai takin aron soita a tin remna Pathian chuan in ke pha hnuaia setana chu aron ra per tir thwai angcheu kan lalpa iswa Krista Khawngaihna chu in hne na omro se setana kan hne na turata na poimo em kha nge Pathian Khawngaihna amit lunna a awmpuina kha ani Pathian Khawngaihna in hne na a chuan setana ne thei din hmuna a hruai angchewa swal thil ti te in hne thei na turata na poimo em mai chu ani hetiang bok hi abul chan na le atop kharna a kan hmu dang a oma Polan Timothy hne na lekha athona khan ani Timothy lekha thon pahni na bung kha chang ni kafa du tak Timothy hne na Pathian kan pa le Krista iswa kan lalpa hne na ta Khawngaihna te
za ngai te rem na te lo om ro se pola hian mal som na dang pakhat abela khawngaihnna le rem na chau ni to lovin za ngai na aron bel le ani khawngaihnna ero chu ada masaber zel ani khawngaihnna kha thil dang zong zongin aron zui ani Timothea thon ni bungli chang som ni pahnia atop kharna atan Polan aron man kha lo en le ila lalpa chu I tharau hne na omro se khawngaihnna in hne na omro se Pathian awmpuina chu a khawngaihnna kan hne na om kha ani ti in soita ila Pola hian Pathian khawngaihnna hi kan hne na oma min chen chil tur ang zongin angai ni in alang kan hne na ani khawngaihnna in hne na omro se ti kha heba ka hian Pola testimony atang hian hantar lang le ta ila Korinthon khatbung som panga chang som Nima sela Pathian khawngaihnna awangin kani ni kanita tin a khawngaihnna mi pek chu a thlonin a omlova chuti a hnekin anma ni zong zong ain ka thorim zok kha nima sela ke ma in ka thoklova Pathian khawngaihnna ka hne na om khan a thok zok ani kha chang kha chunga ringot khan khawngaihnna ti thumal hi voi thum kan hmu a Pathian khawngaihnna awangin kani ni kanita a khawngaihnna min pek chu a thlonin a omlova ti chuan a thorim zia aron soi nuwa aron soi fia le a nima sela ke ma in ka thoklova Pathian khawngaihnna ka hne na om khan a thok zok ani ati kha Pola khan arong bol na a thorim na te a hlotlin na te kha ama tho angin asoi reng reng lo keima in ka thoklova Pathian khawngaihnna keima a om khan a thok zok ani khawngaihnna min ompui reng tu min uap reng tu min zui reng tu lalpa khan a thok zok ani ati kha Thuthlung hlui lama hmun ni ami lo la chuak le lok ila sam le thufing tabu atangin sam panga na chang som pani mi fel chu mal isom don si a olal pa ani chu pho ang hian du sakna in I hwal velang Pathian du sakna a khawngaihnna kha pho anga veng hima hwal vel tu thilthalo laka lohum him tu ani thu kan hmu a mi fel te chu Pathianin adu sakna in ahum hima he khawngaihnna hian pho angin thilthalo lau om tharau lamte rilru lamte taksa le sumle pai tlak chian na ate loveng him zel cheu ro se Pathian khawngaihnna hadu sakna chuan mita hmu theilo pho angin aveng him theya nat na shikte damlawmna laka te min veng him thina rin na ne na a awmpuina in chan phot chuan Pathian khawngaihnna pho hi ton tlang thei khopa swal thil ti thei a omlo ani adot le a chuan thufing te bung som paruk chang som panga lo en le ila lalmel enga chuan nunna a oma adu sakna chu ruwa tuitla hnung chhum ang ani iswa hi lal hani mai lova lal te lal ani chu lalmel enga chuan nunna a oma chu a mel eng chuan kan lam aron hoya adu sakna ne na min en chuan chu kan ta nunna ani chu du sakna chu engtin nge a soizel kha ruwa tuitla hnung chhum ang ani ti in Israel rama hian kan shet tur chu ruwa tuitla himal somna ro pui ber ani ruwa hnung kan ti spring rain hi amal som le zwalbi ka chu wangin chu mi ruwa ron thlen tur chhum ron lang chu Israel mi te nga hlel em chin ani mal somna Pathian hnen atanga an don tur ron ti chiang tu anga an ngai ani chin Pathian du sakna chu mi chhum ang chu ani ti in aron soi ani chu tiang chuan inun kalme ka khan lalpa du sakna chuan ruwa hnung chhum angin hwalvel cheu in veng him tlat cheu ro se chen som pani na chuan khawngaihnna in Pathian anna a min hruai ti soi ve le ila Pathian khawngaihnna ringa a khawngaihnna soi thin tam tak hian khawngaihnna in min zirtir hi an shelo fo mai Tita hne na Pola lekha thon a khan Pathian mi te ta na rong a bol sak dan turte a enkol dan turte a shil na sa a kaushana thalai te upadeu to te nu le pa te a zirtir dan turte a shil a Pola hian Tita hi Pathian khawngaihnna man ruan turin a cha a Tita bung ni chang khata changa chang thum
nang ero chuan zirtir na dik tak nena in me thu soiro putar te chu insum thei zaom ril rufel tak rin na le mangai na le chelna a dik tak ni turin fuiro pitar te po in Pathian thu chu soi chiatin a om lo nan lanula deu te chu an pasalte mangai turte an fate mangai turte ril rufel taka om turte thianghlim taka om turte mani ina thoktua om turte ngil neya om turte mani pasalte thu thua om turte a an thunun theina turin an dan renga Pathian zami te ni in hek tu te le wain he mi te ni lawa thalam zirtir tu te ni turin fui bokro mi chi shang te fui dan tur anin zirtir na kan mu a pitar le putar te pasal nei lanola deu le ina na thok tu te ha huam vek maya an ma ni chho mamo angkha a om vek mai boka ma se pola hiana top kharna atana manchu Pathian Khawngaihna bok kha ani le ta a asoidana chuan heng mi chi shang te ta na zirtir na tur hi alo chuana chu athu mun veka chu Pathian Khawngaihna hi ani ati a chang som pakhat atanga som palia khan pola khan Pathian Khawngaihna chung chang ron soi kha lo en le ta ila mi zong ne na chandam na ron thlenin Pathian Khawngaihna alo lang ta si a beise na lom kan Pathian ro pui tak chandam tu iswa Krista ro puina in lar na chu ngakin Pathian ngai sak lo na le khovel chak na te ban sanin tunlai khovela hian insum le fel tak le Pathian ngai sakin kan turani ti min zirtira Khawngaihna in min zirtir ati he lo chin chia le ta ila chang som palina a ani chuan bo chian na zong lak ata min tlan theina tur le chithlan bik thil tha ti a thanhem ngai amata na ati thiang lim theina turin kan ain a in pek kha Khawngaihna in min zirtir then kha thi lo en le ta ila kan soilai mekin mani nun nen loin en mil le ila Pathian Khawngaihna hian hei hi min zirtirem ti hi kanin enna atan ni se entirnan kan soi masak ber tur phei hi chu achak khop mai Khawngaihna hian Pathian ngai sak lo na le khovel chak na te a hian ai ti a nar turin min zirtirem thil thalo a hruai swal ol sam tak din huna kan din chang om ve thina thil thalo Pathian huat zong ti tura kong ol sam tak kan zo chang a om bok thina chu tiang din huna chuan ai ti a kan nar theilo chuan ring tu nun hlo tling kan nei the ngai lowang in tan thlem na po ni lo khopa ai in ti hun kha chu din mun chu in thleng ani chuan Pathian ngai sak lo na le khovel chak na te a hian ai ti a nar turin Khawngaihna chuan alo zirti reng che ani pahni na a chuan Khawngaihna chuan mani in thununa Pathian du dana nun mandan min zirtir thin mi then kha chuan Khawngaihna hnuaia chuan engkim ti thiang angin an ngai mai thina ma se Pathian in min ko hmu dan chu ani lo deu Khawngaihna in azirtira akai hruai chi chuan mani in thunun dan te ngil taka kalle Pathian du dana nun te hazirtir don che ani pathumna a chuan Khawngaihna chuan Iswa Krista alo lan na tur nga dan min zirtira kan Pathian ro puile kan chandam tu Iswa Krista lo kalle na beisi na nei turin min kai hruai ani ring tu po mai hi Iswa lo kalle na ngak lela ngai tu angai lo ring tu chu Pathian Khawngaihna hian ala om tak lo ani ang ti hi ka mu ve dan chin ani tin Khawngaihna chuan Iswa min tlan na te min ti thiang hlim na te min hriat non ti reng thin kan khulo na atanga sima atlan na le ti thiang hlim na kan chan te hi Khawngaihna hian angai poimo hle ani pangana a chuan Khawngaihna chuan thil tha ti du na thenlung min neihtir thin dan chuan thil tha ti turin min zirtir ngai me lo lain Khawngaihna chuan chung lam atangin thil tha ti min zirtira dan chu thupek ani a tiro tisu ti in min hrila a tha alom kan ti mai thin ma se dan zum theina kha chung rila a om thin lawa Khawngaihna halo lu ve thung ero chuan thlak dang lamin kan oma kan chung lama hian hel om thin kha min thlak sak a
chung ril lam atangin kan ril ruhel chu thak turin ngai to na tham in neitira hi inun mandan tur zo kani hetiang hian chumi khami chu I chang thin don nia he har sat na hi hetiang hian ani sutkian tur Tita in min ran shia tira thlemna kan to in ai tia nar hi kong om chun ani a chutiang zong chu khongai na in min zir tir chu ani khongaihna te hi kan hnual suatang ti a hlo om hlea thil thalo tak mai ani korin thon ni bungruk chang khata khan pola soilo en le ila tin pathian khongaihna chu sot pui lova in hmu lo na turin ama tho pui tu ten kan ngen chiam a cheu heti hian soita ila mason pui mia lovin khongaihna hi a hmu thei ani engi omzia ni ang a omzia chu pathian khongaihna I do a inge na inuna khongaihna chu alo lange ya ma se khongaihna kai shwai le zirtir thein I om ta thin lo ani khongaihna in a shwai thein I om thin lawa I du danin inun I mang chun zom renga inuam ti zong chau I uma pathian khongaihna hnuaya om angin I in chhal boxi ma se ma ni in bum ini ta dera achan chu pathian khongaihna a I chuan khongaihna in azirtir thin ang chekha inuna lang chhozel turani a inuna lang a omlo ani chuan khongaihna chu I sot pui lo ti na ani chu Juda chang lina khan chiang dewin aron soi ve a mi tu te emo aruka lut an omsi a man laya he thiam lo na chang tura ruwa ta te chu chung chu pathian ngai sak lo mi te an ni a kan pathian khongaihna chu hurna an chan tira kan ho tu le kan lalpa nei chun Iswa Krista chu an oi lo boka heng thil thleng hi koshan chunga le mundanga ani a ring tu ten khongaihna a omnia in chhal si in ma se hurna lam thila an om reng thawa an la hur reng tho ani meichia te an thlem thlua an in thada ema pola taka nung thin mi te an ni ma se pathian khongaihna om ni in an in ngai ve reng tho ma se kan Bible chuan kan pathian khongaihna chu hurna a an chantir atimau mai thil om thei dik tak chu ani si a chutianga chuan engtin nge kan fehlim theiang khongaihna in akai shwai azirtir thein kan om tur ani Bible hi chiar ngun ila khongaihna in min kai shwai atum dan te kan zir thei ani kan nun dan te min ko muzel bok ani thensom pathumna a chuan khongaihna in lawmna a thlen thu kan soi anga hi khongaihna in ashin chwa ara chwa masak berle poimo em ani khongaihna in kan nuna na a thoa min zirtira te hian ra chwa anei le alan chwa dan hi che shang a om theya chuta zinga masaber chu kan soidon ani kan soi fo to angin kan nuna Krista kan nei vele ama a om kan nei ve ngal chu pathian khongaihna hi ani a ama a chuan khongaihna chu khongaihna in kan chang ani kongdangin soita ila Iswa khongaihna om apiang te chu keimania aron in tarlang thin ani khongaihna kan om angzelin Iswa khongaihna kha keimania aron thokdon ani chu khongaihna chuan kan ka mangin na aron thok masaber china samzia ka khan mesia lopian thur thule eng ange ani tur chungchang pathian thlarawin la mangin aron pon chwa tira samsomli panga chang ni mishing fa te a hian email achazoka khongaihna hi I hmuya le ani chu wangin pathianin kumkhwa atan mal asom che ani mesia chungchang samziak tu in a hmu lockdown moi em mai kha kan lo chin che em amel thatna a khan pathian khongaihna kha a hmu ani chu khongaihna Iswa a lolan na chu a hmui atangin ani kha khongaihna hi I hmuya le ani ti kha sa kho ho tu ten Iswa man tura an tir te zinga mi thu soi kha kan la sha em Iswa man lovin an kir le a an zing ho tu ber khan enga tinge Iswa chu inron hruai lo ti a an zo khan tiang keng tu te khan engtin nge Iswa chungchang kha an soi kha so tiang reng in mi in thu an soi ngai lo ti in an chang ani kha
Khawngaihna kha a hmuya lei ani tia samziak tu in asoi kha kan la hria anga samziak tu khan engtin nge asoi zel chu wangin pathianin kumkhwa atan mal asom che ani chu wangin ti lai tak kha poimo thin kati kha iswa kha fapadu om tak ani wangamal som na dong ani ngot lova iswa kha mal som ani na chan chu mal som theidin muna adin wangani a chu din mun chu amasa in amoya Khawngaihna le ani kha ani a so tiang rengin mi in thu an soi ngai lo ti a hlo chan kha ani ti chuan chu Khawngaihna a moya le ani kha pathian mal som na chatuan atana don tira tir tu alo ni le zel ani kan she thiamem le kan moya Khawngaihna kan soi chu ang zelin mal som na dong zel theidin huna kan ding don ani iswa po kha du sakna kal tlanga dong ani lova amal som na don na ki kha kan soi to ang khan keini po kan don na tur ki poimo tak chu Khawngaihna moi kha ani heian thilpani kalkop tlat aron tar lang ta a Khawngaihna chan le lawmna hi ani hebrai le kha thon atanga soifia kadua translation chini mangin hebrai bung som pani chang som ni pariata chu wangin ti ngin rual lo lalram kanchan awang hian Khawngaihna inayang u chu mi zara chon pathian zale tri dek chungin alom zongin arong kan bol theidonia Khawngaihna chon pathian za na le tri na min pe ti kan mothiam ome chu Khawngaihna awang chon alom zongin arong kan bol theidon ani King James a chuan Khawngaihna inayang u ti in le lin ani a NASB ya ero chuan kan lomzia itar lang ang u ti in anda thunga enga tinge in ang lawale lin ani kan ti em athu in ang lo ma se an tum chu thumun ani polate hun laya Greek chunga an manchin Khawngaihna neyang u ti hi lom thu isoyang u ti nen thumun ani lawmna changa lo chuak ani a ka soidu chan tak chu Khawngaihna le lawmna hi thil in kop ani a lawm lovin Khawngaihna I chang thei ngai lo ani mishing lawmna reng nei ngai lo chu pathian Khawngaihna a lo ani trong chi sang han en hian lawm thu soina trong kam atan French Italian Spanish te hian grace hi an mang lom a lamda ni ro chu in ang lo hlom mai thei ka soidu chan chu thanks kan ti chen hi thumal grace nen hian thumun ang reng ani hebrai bung som pani chang som ni pariat kha kan han en le chuan Khawngaihna ineyang u ti hi le lindanga chuan kan lawmna lanti rang u ti ang hi ani a kan shat lan tur ata na ka chop chwa du chu thilpoimo em mai ani a chu Khawngaihna hi lawm lovin I changai lowang he thumal pani Khawngaihna le lawmna hi kaldun tlat zel anni ti chuan Khawngaihna in tarlan na masaber chu lawmna in ani lawmna dik tak kan nei to lo ani chuan Khawngaihna huang chung pon lama kan lo om to thin ani engtin nge pathian Khawngaihna hian kan trong chuak alo hung dan hi soivele ila kolosa bung thum chang som panga le som paruk tin Krista thamwan na chuan in thinlunga rorel ro se chutiang ni turin taksapum khat a ko inni reng asen lawmna chang shebok ro u Krista chu finna tin rengin nangma nia om teu ro se fakna hlate pathian hlate tharaulam hlate inzirtirin inzil ton ula thinlunga Khawngaihna nein pathian chu hla sak ra u pathian Khawngaihna kan om ari chuan engkima lawmna kan nei zela lawmna thinlung hi Khawngaihna wanga lo om thin ani chu pathian Khawngaihna chuan min zirtir thu kan soi to a pola chuan he aya thui deuh hian ron soya Khawngaihna kan om chuan midang po kan zirtir theile zel ani Krista chu finna tin rengin nangma nia om teu ro se fakna hlate pathian hlate tharaulam hlate inzirtirin inzil ton ula thinlunga Khawngaihna nein pathian chu hla sak ra u ti in pola khana soya pathian Khawngaihna chang mishing reng chu lawmna neizel mi ani a pathian na fak renga hla sa in atilanga chu kan thinlunga om kan tarlan na ani a midang zel po ko muin azirtir thin ani
Pathian Khawngaihna chung chang hi achian tele medang nena po ko muin azirtir china a thinlung atanga ron khat liam kha animia wa lawmna mangin aron tarlan ta chin ani kan tong ka chuak chung chang pola soilo en le ta ila kolosa bungli chang ruk mitin engtia chan theu tur nge ti insha thenan in tong ka chuak chu chia al Khawngaihna tel ni foro se kan thil eitura chi kan tel hian engtin nge atho kan ti chuan eitur atitui ani ei ati chak sot dona chutiang chia chuan kan thil soi tinare nga hian Khawngaihna hian athok ani Khawngaihna chu kan thil eitura chi kan althin ang hi ani a atituya ei ati chak oma kan tung ka chuak kha ngai no be na anei tira min hi big ani angai thatu te tan anka atituya angai thak akham omlova ngai thak le zelan du chin Pathian na lom reng chin la Pathian Khawngaihna hian I muilwa kha tir reng chin ang che mi phun chiar thil eng ki ma soisel tu she zel ang chi a negative lam side lo mu thei zel thil eng po a criticize zonga changle thei zel lomna tur enga ma mu thei lo ilo ni pal lo ange Pathian Khawngaihna chuan lawmna thinlung neihtir che sela I moi kha lawm thu soi tur le Pathian fak thei turin siam che ro se tin midang po fak chak na lawm thu soi chak na thinlung nei turin nangma kaltlangin thok zel ro se thensom palina a chuan Khawngaihna hian thilphalna min neihtir ti soi ve thung ila kan en ton turata na thaber mai chu iswa kha ani a Pathian Khawngaihna lan chuana po iswa a hian ani kan ti to kha iswa kan nuna kan nei hian Pathian Khawngaihna ama a kha kan nei ngala Khawngaihna atangin Khawngaihna a iswa Krista a Khawngaihna apiang kha kan nuna iswa kan nei ang zelin alo lang chuak don ani he thilphalna Khawngaihna hi iswa a aron intar lang chiang hle ani entirna atan Korinthon hi bungret khalo keule ta ila Pola rong bolna Jerusalem, Israela ringtu rithei tak te thilpek chungchang kan hmu a. Korin khwa ringtu te hi pola hian Pathian hian na thilpek chungchang a zirtir na a. Iswa Khawngaihna atangin a zirtira. Korinthon hi bungriat chang kwa. Kan lalpa Iswa Krista Khawngaihna chu a rithei na awanga in lo hausak thei na turin. Hausama sela nangmani awangein alo rithei tak kha intrasi a. Khawngaihna awanga iswa thil ti kha kan lo hmu em hausa tak ni si khan a hausak na da tha in keima ni awangin are theita ani kha chumi in a hlen chwa tumzo kha are theina awanga kan hausak theina turatan alo re theita ani ti khalo chinchia ila Khawngaihna chuan apetu a atantir theita ani thilpek lam nuam tivak lo ring tu chu Pathian Khawngaihna achang tam lo ani pola hian ring tu thilpek lam ngai sak em te chu Pathian Khawngaihna na tho wang ani thu asoya Korinthon ni bungria chang khata changa chang thum a khan lo enta ila tin unaw te u Macedonia rama Goshan ho pol te zinga Pathian Khawngaihna pek chu kan shia tir don acha u khatia shi omna fia na nasa tak chunga an hlimna liam le nasa taka an re theina chu aliama an thilphalna nasa taka achan tak zia kha Khawngaihna mithiang hlimte rongbola telve chu nasa taka mindil chia min an thei tokin ani an thei tok aya liam po in an mani du thu ngein an pe ti kan shiat pui asin Macedonia ring tu te thilphalna kha Pathian Khawngaihna lan chuana ani a pola khan Pathianin Goshan ho Khawngaihna ape kha thilpek mangin an lan tirani ti thu asoya kan sha ture ro chu an nei chuang liam atanga pe an ni hau lo ti khani sheom taka fia an ni thu asoya an din mun kha rethe na khur thuk taka an ni ma zoka chu tiang din mun atang chuan Pathian Khawngaihna in thilphalna nasa tak anei tir thunga Khawngaihna hi kan ti thei chin anga athok mai lo ti kan she thiamem in ti thei chin in han ti khan Pathian Khawngaihna in lo la thlengphalo zok ti na ani
achan chu Pathian Khawngaihna hi kan ti thei pia lamdai thlenga langchuaka thleng thin ani zoka pola khan an thei tokin ani an thei tok aya liam po in an pe thin ati a an thei na chinin an pe a an thei bak pi alampon an pe ani chu Khawngaihna lo intran na mun ani thin Khawngaihna hi kan ti thei tok atopna china alo intran ta thin ani hetiang hi pola hian Macedonia ko shan chung chang neihtir nan aron tarlan ani chang rukle chang saria chuti chuan hmana alo ti tran to awang khan he Khawngaihna po hi nangma ania ti zo ngal turin Tita chu ka ngen ta hial a chuti chuan engkim rin na te thu soi thiam na te hriat na te thanem ngai na zong te min hmangai na te in nga ang hian chu Khawngaihna po chu in nga theinan tai mak chwa ro u pola hian Pathian Khawngaihna kong shangin in nuna alo lang chuak to a in rin na a te in thu soi thiam a te in hriat na in thanem ngai na hmangai na in nga na a te ti in asoya heng Pathian hmangai na lan chhuana shang te hi tibo lovin chunzom zel turin afuya Khawngai thilpek po warzel turin afui ani bungkwa na a khan Pathian Khawngaihna chuan thilpek konga phurna te apek tur thu pola khan soya korin thon ni bungkwa chang riat le chang kwa tin Pathianin Khawngaihna tin reng in chunga avur thei ani chuti chuan nangnin engkima atok zet nei fawin na tho thatin reng atan in nga theiang asem dar a retheite hne na apeya a felna chukum khwa in a om reng ti ziak ang khan felna kanta na a om thei dan kong kha kan lo muthiamem kan felna ti ngin rol lo le nget taka a om thei na chu kan thil pe ka ani samza som pani na limthla kan mutheya asem dara retheite hne na apeya ti kha Khawngaihna awanga thilphalna ni chu chuan inge a thlen kha a felna chu kumkhwa a om turani ti kha ni a Khawngai thilpek hi kan tan felna min neihtir tu ani ti hi kan shat ringa tan ni se isopo khan kan shat tur min ko hmua a zirtir te chanchin thashil tura atir chwa masak bera khan mathai bung som chang sari le chang riata tin in kalin vanram chu alo hnai ta ti in shil ze lang cheu damlo te titam ula mithi te kai tho ula pharte ti thiang lim ula ramhoi te no chua kang cheu athlonin in moa athlonin pe ang cheu rongbol na a anti turte ashila damlo ti dam ramhoi no chwate engma anseng solo engma manpek angai lo ani damlo ti damte ramhoi no chwa na atan te khan engma poisa choin anzer lova Pathian Khawngaihna awanga athlona pek vek anni chu wangin athlonin pe ve ula athlona in muang bokin athlonin pe chuak ve ro u ati ani hetiang hi kongtin renga kan ti dan tur chu ni a Pathian hnen atanga athlona kan mu apiang chu athlonin kan pe chuak ve bokang Pathian Khawngaihna hi kongdangin kan hmang theilo ani Luka bungruk chang somthum pariata isuana soile a pero chuti chuan pekin in omang thanim ngai takate a beng muka soi muka liam zoi zoin in mal chunga an peyang cheu in te na ngai bokin an te sakle don si cheu a ati a heta po hian pek chwa chu peka omna donna ani kan pek chwa tamdan ang bokin kan mu le tur kha min te sak ani ram thiang hlima khwan tuipui pahni a oma galili le tuipui thi dead sea ani a luihnar in ang anni a an zaw zong po a in ang thuaka in an lawmna lian tak an nei thunga galili tuipui chu amoin athiang hlima thil nung po tam tak a om ani dead sea tuipui thi ve thung ero chu aming ang cha hi ani a athi ani top mai enge anin an lawmna an hnara in ang boxi a anin an lawmna siam tu chu galili tuipui chu alwang chuaka a in pe chuaka tuipui thi ero chu alwang chuak ngai lo engma a pe chuak lo ani nun na kan ne na tur ki poimo em mai chu enge ni kan ti chuan pek chuak kha ani thina kong chu
don na ringota pek chua lo kha ani thufing te bung som pakhat chang som ni pali le ni nga lo en le lok ila semdar chu pun le zual na hani a mamo to kaliam kompui chu tlak ran na ani mithil phal nun na chu ti thavin a oma tui le chin tu chuan ma ni po a in le ani thilphalna rilru pe in thilphal konga malak tum ila uikom lovin kan nei bel to lo takin ti in uikom nan mang lo ila kan pek chua na ang bok kha kan don tur min te sak na tur ani kha pek hi chan na ani lawa nei na ani zo kani chensom panga na a chuan khonga in hi kan ta na to kani ti soi ve thung ila Pathian Khawngaihna hi kan tan a to kani pola testimony atangin lo en le ila korinthon ni bung som pani chang sari atanga chang som tin shia ter na chu anasat em awanga ka in ngai hlut lutuk lo nan ti sa a hling me pe ani setana tir ko kuthak noi na na mi mang tu chu ti lo chuan ka in ngai hlu lutuk da ange chu mi chung chang thu a chuan mi kyan san the nan lalpa chu voi thum ka dela tin ani chuan ka hne na ka khongaihna hi ta na to ke ka thil ti the na hi chaklo na asin ti fam kimin a omni atita a chu ti chuan krista thil ti the na chu ka chunga a om the nan lom min ka chaklo na te hi ka chuang to zo kang chu wangin krista awangin chaklo na te chiat na ate nexor na ate ti du da na ate no chep na ate kalom chin ani ka chaklo apiangin ani ka chak thin ni Pathian Khawngaihna hi kan theina ha to phuna aron thok thin a kan theina te kan chak na te kan fin na te ala om chuan Pathian Khawngaihna hi kan ma chuan thelo fo thin mamo lo ang main kan oma ma se chak na te the na te fin na te kan nei to lo huna kan the na ten adai to lo huna Pathian Khawngaihna in min tho sak ta thin ani Pathian phalna in din mun kher taka kan oma chu mi mun chu Pathian Khawngaihna kan mamo anga nasa akan mu thei hun ani thung ahar sat po le Pathian Khawngaihna itan man thein a om don ani Krista awangin chaklo na te chiat na te nexor na te ti du da na te no chep na te kalom chin ani tia pola soi kha kan sia em engtin ye khang zong a khan pola hian kalom chin ati thei pola chuan chung chaklo na te chiat na te nexor na ti du da na no chep na te chuan min ti chaklo a ka thei na man tur omlo na hmuna min da a chutia ka chaklo ta ka chuan Pathian Khawngaihna ka ma chuan lo thei talawa chu wangin ka chaklo apiangin ani ka chak thin ti in asoi pha ta ani Pathian Khawngaihna chuan kan chakna kaltlangin athok ve ngai lova kan chak chung chuan kan theina ala om chung chuan Pathian Khawngaihna chu nung lama alo lo oma kan chaklo ve le kan theina ato vek huna Pathian Khawngaihna chu alo luang lut thei chau ani Iswa rongbol na karel run ne em tu han tarlan ka du'a Iswan mi puisa nga kha chang per panga le sangha pani mangin ashaya an ibang noi kha bom rang som pani an la ru tani kha tin apani na chuan mi sangli kha chang per pasari le sangha tlem te manga ashai khan abang noi kha bom sari alatling ani kha ama ai khan an bom kha ate de boka kan shiat atana soi ka du chu mi sanga ashai ain mi sangli a khachuan chona atlem ta dewa mi sanga ashai khan an changle sangha ne kha atlem zok dai chungin abang noi ero mi sangli shai ain atam fe zoka theina atlem paule Pathian Khawngaihna kha anasa ani ti asha the ani kan din mun hi akher lutuk engma ti thei a omlo tingai su pola ang khan thil engke ma I theina atopani chuan lom to pro chu mi hun chu Pathian Khawngaihna lan chwa theina mun ani tlat ani Pathian Khawngaihna in nga dan izir zelang u petera lekha thon pakhat na bungli chang soma khan
ring tu te hna petera soi khalo en le ta ila mitin in thilpek in mu angzelin Pathian Khawngaihna ten reng en kol tu tha te angin chung chuan rong in bolton theu ro u Pathian Khawngaihna kan nona lang chuakin Pathian in thilpek min pek sang sang theina min pek bik angte manga kan lan chuatir hi Pathian Khawngaihna en kol tu tha kan ni na ani ti in petera hian asoya Pathian Khawngaihna zau tak mai hi chin bituk a omlo kan hna Pathian Khawngaihna lo thleng angzelin arong kan bol ani Pathian hausakna Krista manga ronlan chuana ani ha Pathian hi are thei lova a Khawngaihna po hi manzo thei mai ani don lova azo thei lo ani Pathian Khawngaihna hi a hausa ani ti hi kan shet ka du ani FSC bung kha chang sari athisen awangin ama a chuan kan tlana kan nei ani a Khawngaihna nga zia angzela kan bo chiat na te ngaidam na chu Pathian Khawngaihna house sakna kha lo chin chia ta ila FSC bung ni chang saria Poland aron soi belle a chuti chuan hun lo la thleng tura te chuan Krista Iswa hian kan chunga ngil nein a Khawngaihna nga na sajia chu a entir theyang Pola hi amak vele china Pathian chungchang a soina renga a soi war tok zolo thin Pathian Khawngaihna hausak zia chang khatna soya a soi thui tial tiala chang hi na chuan a aya warin Pathian Khawngaihna nga na sajia ti in a soi to ani Pathian Khawngaihna nga zia hi te sen rol ani lova atluk pui tur han te pui thei a omlo ani khovela mi hausaber mi thilphalber bank lian ber po ni se Pathian Khawngaihna hausakna ne na te phak a omlo ani Pathian Khawngaihna le remna chu in hne na ommol ro se amen lalpan malsom cheu cheu ro se